tu nu pui nge mel thaber I han phi fai lom teng u atia an han phi fai chuan tling parela nu pui chu thabera a u nau te hne na chuan trau nu in heng zong zong himin pe ka ni a sial po na kina la lang che u atia nakina chuan an vain sela tur chuan an kal le ta veka an kal lan chuan an kom chaka trau nu chuan mei hola ron ro a an nu puite ina om ho hne na chuan tuimi han pete u atia a u ber nu pui chuan tui chu han pe a trau nu chuan a u ber nu pui chu lo ei tamaya min han pele ro u atile a anaute nu pui chuan an han pele a alo ei le tamaya chu tiang chuan an vai chuan a ei ta a tleng parela nu pui ro chu anau veilai takani a nau chu han thring thlalala theilo chuan tui chu han pe ve a akuta lo mana a in lama hruai ho ta dai bik maya a ina om pui ta a fashin lim lalakal santa kha enge moti ti in lo tal tlei ve theya engkol tu po om manglovin alo seilian ve thei tamaya alo pui tlin chuan kapa te hian tangka phe khat tal an nei lo mani cho kanu zonga kal ka du kena tang ka du mange atia a zonga do thleng hnuai a hian tangka phe khat chu charta a ti chuan akal ta a kho pakhat thi wa thlenga an lal chuan Fahrahtea khongai ni don alo ti a ani chuan sajua min chantir thei tu tur ka zong don atia lal chuan kalo chantir ang che chu atia lal chu tangka phe khat aken kha ape a lal chuan sajua changro atia Fahrahtea chu sajua chuan a changta a lal hne na tangka phe kha lalina da na a en thlaru a thulmonga da ina mu a zana chuan sajua changa thulmong chu rek ru a atangka phe khat chu ru chuak le ta a ti chuan atu ka chuan khodanga wakal le a lalina ve ka wa thleng le a lal chuan Fahrahtea khongai kal don alo ti le a ani chuan khoimu min chantir thei tu tur ka zong don atia lal chuan kalo chantir ang che chu atia ti chuan lal hne na chuan tangka phe khat aken kha pe a lal chuan khoimu wa changro a han ti a chang le ta a bepui par te chu a han tla na lalpa tangka da na kha en thla a thulmonga da a chu zana sajua changa a rek popa ru chuak le ta a atuk le chuan kho pakata hian a vakal le a lalina bokawa thleng le a lal chuan Fahrahtea khongai kal don alo ti le a ani chuan nau du om dewa min chantir thei tu tur ka zong don atia lal chuan kalo chantir ang che chu atia nau du om dewa changro a han ti le a nau du om dewa chang le ta a tangka phe khat kha pe a lalina da na en thla a Fahrahtea chu zana sajua changa tangka chu ru chuak le ta a ti chuan ama le ma kha changro a in ti thei ta zela ti chuan sajua te khoimuwa te nau du om dewa te chuan a chang thei ta a anu te kholam zonga kal chu tum ta a atu khuwa lo war chuan khoimuwa changro a in ti a khoimuwa changa anu te kholama chuan a thlok ta wanga anu te ina wa thlo thlen chuan mishinga changa anu nen chuan an hanin mu a an hanin soya anin reta a anu hne na chuan kanu nakina chuan trau nu hne na chuan siamtu in hrilang miang tila nangman soima saro ati che chuan kei ka siamtu chu luyang haleng hi ni tiang che atia ti chuan Fahrahtea chu nu chuan a thukru ta a nakina chuan trau nu chu lo ho a Fahrahtea nu chuan kanom dun rei ta viau maya siamtu in hrilang miang atia trau nu chuan nangin han soima saro atia Fahrahtea nu chuan kei ka siamtu chu luyang haleng ani a nanga siamtu enge ni atia trau nu chuan kei ka siamtu chu
chunga parva thlasen ani atia atuka chuan traunu chu sangha soi satur chuan luya kalta a sangha chu amet ang chop chop maya ti chuan tuya chuan ada le tamaya Fahrahtea kha khoimuwa changa traunu thil ti zong zong kha en thlazela ama traunu lo thlen mai na thlok howa anu hne na chuan traunu in vo in chu sangha soi sa a amet ang chop chop maya chu wangin a lo ho huna chuan vo in chu eng ti ziang e moni ka om te na thum maya vuak hrep ang main ka sil them thum maya ni lo tiang che atia ti chuan taya chuan traunu chu lo ho a Fahrahtea nu chuan vo in chu eng ti ziang e moni ka om te na thum mai vuak hrep ang main ka sil them thum maya a hreom khop mai alo tia traunu chuan sangha kha a siamtu dik taka ngai pha alom ril ruviawa atuka chuan Fahrahtea chu traunu siamtu chunga parva thlasen soi sak tum chuan a kal ve ta a khoimuwa changa a thlok ta wanga van chung khuwa an lalpa kota chuan note du om dewa han changa chulal chu parva thlasen kol tu chu ni lal chuan naw chu mu vele an khuate chu zota he hi tu naw nge ni ron en theu ro u atia an va en thewa ma se tu man ka naw ani an ti si lova chu wang chuan lal chuan ani lo le ka fa om ro se atia fa ata na nei ta a nakin deuh nu chuan an falak chuan lal hne na chuan kanu arte ka chai du atia an han chai tira reilo te a chuan kha u ka chai ning to e atia a pele ta atuga chuan Fahrahtea chuan kanu artui ka khal du atile a an han khal tir le a ma se reilo deuh nu a chuan kha u ka khal ning to e atile tamaya atuk le a chuan kanu parva thlasen ka khal du a han tile a anu chuan a hei zong kha love ini siamtu ni a itina palang atia ma se ni chuan katina lowang atia an han khal tir le ta a reivak lova chuan ka khal ning to e atia a pele tamaya atu khuwa lo wara parva thlasen bok chu khalangen le ta a an khal tir le ta a ta chuan Fahrahtea chuan parva thlasen chu ama nu tak tak te kholama chuan a thlo pui ta dai maya anin chunga chuan a zuk truma anu kova kanu lo chuak te atia ma se traunu chuan a chhuah khala parva thlasen Fahrahtea ken chu han hmuwa a thin ur em tamaya Fahrahtea nu lo chuak ve nen chuan anin sual ta chiam maya Fahrahtea nu chuan taite ka hne don lo a thlalei lam kha ultliak ro atia Fahrahtea chuan parva sen thlalei lam chu han ultliaka an hanin sual le a ala hne ta chuang lova anu chuan kala hne love a thlalei lam kha ultliak le ro han ti le a Fahrahtea chuan han ultliak le a chuti chung po chuan anu chuan traunu chu hne chuang lova nakina chuan anu chuan a khupru khing khat kha ultliak ro atile a han ultliak le a ala hne ta lo chewa a khupru le lam ti tliak le ro atia Fahrahtea chuan han ti tliak le a ma se traunu chuan Fahrahtea nu chu alu in ala nor ta chuk chuka ala hne tak tak thei chuang lova ka hne thei chuang love a ring ru kha thruai chhum ro atia Fahrahtea chuan parva ring ru chu han thruai chhum le a traunu chu thita a ti chuan an nu fa chuan thlamuang takin an om dun thei ta ani